Guitar zirna kan ti leng a tun tumah chuanin guitar zirna tak tak hla ni loin ehh guitar perh inzir tan tur te tan a pawimawh em em kan sawi ang a ehh guitar zirna a hma pawha kan lo siam tawh ehh ber khawt hmeh dan kan tih te khang ho te kha ehh la en lo kan awm chuan kan lo en ngei ngei ang a chhan chu kan sawi turah te hemi dawt leh lampanga kan la tih leh theih kan la ti leh theih nih chuan chungah te chuanin khang kha kan hriat ngei ngei ngai kan thiam ngei ngei ngai tur te kan sawi tawh a kha kha description ah hian a link ka dah bawk ang a chu chu la en lo kan awm chuanin lo en ngei ngei ila chuan guitar hi a chord hi a tam em em a sang chuang ahh daih a awmin ka hria a amaherawhchu chung zawng zawng a chu kan thiam vek seng lo a chutah chuanin a pawimawh zual kan sawi dawn a pawimawh zual ehh minor leh major in then pawp ta ila ehh minor leh major bak kha a key kha a awm teuh a nia suspend suspended kan tih te suspension kan tih te augmented kan tih te ang kha tin chu bakah six seven nine kan tih te a tam a ni amaherawhchu khang zawng zawng kha kan kal san ang a a pawimawh zual tak tak a zir tan tur te tan major ah pathum kan sawi ang a minor pathum kan sawi ang a. Chuan chung chu kan thiam chuan chu paruk a nih chu ih khang sang chuang fe atang khan paruk kan la chhuak a chung ah major pathum leh minor pathum hmang chuanin ah hla mizo a bik takin mizo hla ang chi phei chu za sawmsarih vel lai hi mawi takin a rem theih tih ila kan sawi sual lovin ka ring a chutiang chu a ni a ih. Major pathum leh minor pathum kan sawi dawn ni a pawimawh dawn chuan eh kan thiam tlan tura ka rin a hmeh dan kan thiam tlan tura ka rin major pathum kan thlan chu A leh D leh G han ti ta ila kan hmet thiam theuhin ka ring a hei hi A a ni a chuan D chuan G hemi pathum hi entirna siam nan kan hmang ang a chuan major pathum kan sawi dawn kha pathum hi kan sawi thin dan a sang a hniam leh khami kan zaina ki kan sawi thin a kha tiang khan sawi ta ila hriatthiam a awlsam in ka hria a kan zaina ki lo ni ta a a sang chuan a hniam tiin chhinchhiah ila chu chu major pathum te a lo ni ta chuan hemi hi kan zaina ki hi kan lakna ki tih kha a dik ka ti lo a an sawi leh thin a thenkhatah chhan chu kan lakna kha. Kan lakna kha entir nan kan zaina ki tura chu D lo ni ta a ni tuna example kan pekah chuan hei hi kan kan zaina ki tur lo a lo ni ta a chuan a sang kan tih kha G a hniam a A a lo nia ni tla ngai lo zai awn khawpui kan han ti a. Tunah chuan kan lakna ki atan pawh kan zaina ki ti a kan hmang ta a ni. Marawh chu eh hla thenkhatah chuan a lak tan nan kan zaina ki tur ti kha hmang kher lo thei a, A atanga lak tan ngai te pawh a lo ni thei a, G atanga lak tan tur pawh a ni thei a, minor atanga lak tur te pawh a lo ni thei a hla zirin. Chuvang chuan kan lakna apiang kha kan zaina ki a ni kher lo tih kha. Hre ta ila chuan engtin nge hei hi eh kan zaina ki ni tih kan hriat kan tih chuan do innghahna zela kha solfa a do re mi kha khata do innghahna kha D ah a nih vang a ni ta a ni do a lo nia chu do mi ni tla ngai lo mi mi re do a nia. Do chu chu do innghahna Kristian hla bu te kan en chuan kan zaina ki tura hi a inpe lawk thin a, do is C, do is E, do is G an tih thin kha do innghahna zela khan rawn sawi ta a, kha kan zaina ki a lo ni ta a ni. Do mi so do leh mi leh so hei hian in a mil vek a, khati lam kha chu kan sawi kai lo ang chuan. Tichuan kan hriat tura chu do innghahna kha kan lakna ki a ni, kan zaina ki a ni. Chuan D a nia a sangah G, a hniam a A kan tih kha hemi major pathum hi kan hria a, chuan minor pathum kan hre leh ang, major pathum kan sawi a, minor pathum kan thiam leh ang a, chu chu a lai kan tih thin kha a ni a. Chuan a lai pathum te theuh hemi kan zaina ki hemi lai hi kan hria ang a, a sang kan tih kha a lai kan hria ang a, a hniam kan tih hi a lai kan hre leh bawk ang a, chumi pathum te chu eh a tawk em em a ni. Hla tam tak kha mi khan kan perh thei chuan chumi bak tunlaiah chuan hla ah a nge ni a thluk na danglam deuh te a rawn chhuak nasa tawh a, khangah te chuanin khang ina khang bak hman ngai te pawh chu hla pawh a rawn chhuak teuh tawh a, amaherawh chu kan chin a kan sawi ang khan 70% vel bawr tal hi chu ih tuna paruk te kan sawi hmang hianin a perh thei ang chuan a lai kan tih ah hian kan sawi leh duh bawk a chu minor ho kha lai tiin kan sawi a chutih rualin D lai hi D minor a ni lo tih kha hria ila chu chu kan hriat reng tur D lai kan tih chuan a lai tih kan hman dan hi D minor sawina a ni lo va chuan A a lo ni ta a a hniam a lo ni ta a a hniam lai kan tih khan A minor sawina a ni lo tih kha hria ila. D tan a lai kan tih hi chu B minor a ni a, hei ber chord a hmeh ngai ta a ni. Hei hi ber chord hmeh dan chin a ka sawi kha lo en ngei ngei rawh u. A nih loh chuan guitar a perh thiam theih loh. Eh khami kan zir kan khati hemi ber chord hmeh hi kan zir duh loh chuanin eh a aw bi thiam lo a ziak leh chhiar thiam tum ang chauh kha a nia awmzia awm lo a thiam theih loh a ni. Hmeh kha zir ngei ngei thiam ngei ngei a ngai guitar perh thiam tur chuan. Chuan D lai kan tih chuan B minor a ni a, chuan a sang kan tih kha G a ni a, a sang lai kan tih chuan G minor a ni lo, E minor hi a sang lai. Chuan a hniam kha A a ni a, a hniam lai kan tih chuan F sharp minor a ni, A minor a ni lo. Chu chu a lai pathum te kha kan hre ta a ni. D a nia, major ho kha D a nia, a sangah G, a hniamah A kan ti a, chuan a lai pathum ah D atan a lai kan tih chu B minor a nia, chuan a sang lai kan tih chu E minor a nia nga, a hniam lai kan tih chu F sharp minor a ni chu. Paruk a nih chu. Chumi hmang chuan eh hla kha khami kan thiam chuanin hla kan perh thei teuh dawn a ni. Khami kan hman thiam chuan chuan khami bakah khan han duhthawh hret ta ila major chord pahnih han sawi belh ila leh zual a chu chu hla ah ih kan hmuh ngun kan hman tam a nih vangin chumi kan sawi belh tura chu hemi pathum bakah khan kan kan zaina ki kan tia a sang kan tia a hniam kan tia kan sawi belh tur pahnih te hi a sang a nia a sang atanga chumi sang leh a sang sang leh a nih chu chuan hei kan zaina ki nia a hniam a nia a hniam atang a hniam hniam leh kan tih a kha kha kha. Kan thiam tel theih chuan Major chord panga khami kha kan hriat tel theih chuanin eh hla perh theih tura kha kan ngah leh zual dawn a. Entir nan D tan a hniam chu A a nia, chumi hniam leh chu E a lo nia hei hi chuan D tan D tan a sang chu G a nia chumi sang leh chu C kha kha kan thiam tel theih chuan a tha leh zual a khang kha hmanna tur a awm ve leh a tam ve leh thin a entir nan a sang sang leh kan tih te pawh ahh indona synod choir hla ang chi ah te pawh khan umm Kristan hruaitu hmehtu lal ropui chu a nia la a ni tih zawh khan a sang sang leh a kan lut tan a ka zangai lawng setan ral hmaah khatiang chi ah khan. A sang sang leh kan tih te, tin a hniam hniam leh kan tih te pawh hi a hmanna chiah kha a tam ve a, kha kha kan thiam tel theih chuan a tha viau a. Chuan minor ah pawh khanin Minor ah khan hei hi B minor a nia chuan eh a sang lai kan tih a kha E minor chuan hemi a sang lai kan tih leh hniam lai kan tih te hi minor lo a major a kan hmeh thiam tel theih chuan a kha hmanna a tam ve leh thin hemi pahnih hi a sang lai leh a hniam lai kan tih te hi a lai lo a major a kan hmeh theih chuan chu chu ber chord in hmeh thiam chuan hmeh a harsa tawh lo kha kha kan thiam tel leh theih chuanin hmanna a tam leh bawk chuan kan sawi ang khan ah video kan ti tawp dawn hnai anga major pathum minor pathum kan sawi a chuan major pathum hi kan thiam tawh chuanin a dang pahnih a sang sang leh kan tih leh a hniam hniam leh kan tih a kha kan thiam tel theih chuanin a kha tha leh zual a minor pathumah hian a sang lai leh a hniam lai hi he mite pahnih hi. Major a kan hmeh theih khan eh hmanna a tam ve leh a chuan khatah khan intro an awm ta a eh a hniam hniam leh kan tih kha e a ni kan tih kha d atang chuan a a hniam a nia a hniam hniam leh e kan tia a hniam hniam leh kan tih hi hemi hi minor ah khan eh hemi a sang lai kan tih a hi hemi a hi a sang lai kan tih a hi major a kan hmeh khan a ki lo inang chiah han ti ta ila D atang a hniam e a hniam leh chu E a lo nia chuan a sang lai kan tih kha E minor a nia major in kan hmet ang a E a lo chhuak chumi nih chuan kha kha kan kan thiam nghal sar dawn a chuan a lai. A hniam lai kan tih kha major a kan hmeh chuan F sharp a lo chhuak a, tichuan major dang a nih chu major paruk leh minor pathum a nih chu a vaiin tuna kan sawi zawng a kha khang a kha kan thiam theih chuan a ka lo zir ila chuan a dawt leh lamah a sang leh hniam a ki sang leh hniam hriat theih dan a te kha sawi tum ta ila tunah te pawh D tan a hniam chu A nia A tan a hniam chu E a nia chuan E tan a hniam chu B khatiang zel khan a hniam zawnga kal a a indawt dan te a sang zawnga indawt dan a te kha by heart ngai hran loin a hriat vek thei a khang te kha a sang leh hniam hriat dan chuan minor ho pawh a sang leh hniam hriat dan te khang te kha a dawt leh lamah te sawi kan tum dawn nia. Chuan hriatthiam loh te kan nei a nih chuanin comment lamah te kan inzawt zel dawn nia.